Henula hi Yeshua na ni a advertisement designing zir chuak ni in si chuan na tangin Shanghai atleng hlim hlut ani nadil turin 888 advertisement company apan ngal chuta thalaka ka hmu nen chuan ava in angfak lo ve ba sa te hian ka chuan swala ni theingem le atiril ru neu newa a han lut ta a are rui mai le ngala na thok lai a hmu masak ber chu alo in chei mel mela chibai le a han ti wata channa dong lovin le lam alo hoi san ngal pang midang chu a han en le a an lo mel deuh ral rala an nel om te chiam lo hle mai tlangwal pakhat chu ron thovin a chang khai lai chu a ron pot thlavuta vo in chu minute so minute lai ti in chang pakhat chu a han e ngal mok moka hetiang chang hi ko order hle nem ati chhun zoma Yeshua ni chuan min haya ni mo delivery girl ka ni hle nem nadil tura ron kal kanya kha kha ka chu phone tura ni kha atita a chu tlangwal chuan sak takin a chang ken lai chu khungin pek let le atuma Yeshua ni chuan apoilo iril tram chuan ei masaro karil tram ri hle nem atimaya chu tlangwal chuan kalom lutuk nadil tura local ni chuan wicheta in etila atile ngal thuaya anzinga pakhat chuan ron put chat ngal thuain enge moiti le ati zui ngal roka Yeshua ni hne na chuan Mr. Shu mutura local ni chuan in chunglama khian chawla reilote ngalo ko nga yang ati chhun zoma in chunga chuan a han chaw ngal thuaya Mr. Shu office a chuan tuma anlo omlova a hoi kwala banga athil tarte chu a ena dokana chuan comics bu alo omboka en chera tumlai chuan Mr. Shu chu ron kalin khoisu aron tinghal wata nathilem ni ti in a local chan te chu a han zo thuaka thutpha chuan Yeshua ni chuan thuta han tummaya Mr. Shu chuan thoro aron tire ngal thaka a vo in chu khata khan kalo thu ang khata khan ka thu tangai heta hian thuro atile chuk chuka Mr. Shu chu chera chuan ava thu thana Yeshua ni chuan makti tak chung chuan Mr. Shu chera chuan ava thu ve ta a angen chan chu alawul on thei chu ni in a thu dak ngal ora a bai data chu han pe a kaming chu Yeshua na nia ti chawa soi mana Mr. Shu chuan kumsom ni pathumi nia University hi Art and Design Department a graduate a aron ti wata si chuana Coca-Cola marketing a promotion a hmu to thule experience nei to dan te chu lekha injak ang chuan aron share chuaka a tha khop mai I chanchin han soi te le ati zom le a Yeshua ni chuan Mr. Shu ka soi tur zong chu I soi zo vek to kha ati ban chara Mr. Shu ne na chuan a company 88 eta tho aduna chante shirin Mr. Shu chuan kan company hi te takte ni a ma se I ha dam thei zo kang na tho hun bi nulang thleng kan thok ve ngai lo na tho that choi moina om ngai lo buka office kai lo kan chin chiang ngai lo dan le dun siam ruk om lo buka bonus om lo bok office chol kan nation pa ngai lo wa na tho rewanga lo man in pek om ngai lo bok try ti zong ani ve em a han ti sui bora Yeshua ni chuan a Mr. Shu ka internship chunga ka hlo tur hi engzat nge ni ang a han ti sa a Mr. Shu chuan internship hi tharuk chunga ni nga chumi chung chuan wan sang li I hloang atam lo ti chu ka sia ma se sum hi at chil lo tur kepo sum ka nei lo ma se ka hlim ve lu tuk ala ti huwa zuya 888 a kan lo lo ma che ti in an company thok tur chuan ala ta ngal mi a Yeshua ni chuan in lo tur zong ta ngal rupa anei tu pa chuan oven oma fridge po om helamai chuan huang pu lui om ngal bukania ti in a han ko mu zela Yeshua ni chuan ate dewani ti in a phone chu a han ena signal om thei reng lo mai signal po om na nge ti in balcony a chuan ava chuaka chu apartment le lam tuk vera tang chuan thom ri chor a heta ava en chu hey nurate takte sai e du em ti in alwa tu pa chuan a lo bia a Yeshua ni chuan a hlau lutuk ing nei tu pa la chuan I then om pa tur mi fel takani hi alo ti pa bok ale lam che apartment ve thunga chuan an tong ri loi ve thunga an tuk vera tang chuan ava bia card an lo ding loi a Yeshua ni chuan a hlau tu la
Anei tu pa hne na chuan a moi hnai zongin thil danga du lo pawh ni lo thu le kong pui bul lo chu a hna kal na ta na buai thlak thu a soi ve a in nei tu pa chuan chu tiang in te chu to lu tu ko lom wan sing khat lai te ni thina lom a ti ta a yeshua ni chuan ani mo wan sangli chawalom ka hlo don a han ti che chu in nei tu pa chuan wan sangli leklo in wan sangli man in loi tu mo ka ini en man wan zanga min pela kal wang wang ro ati ngala ma se yeshua ni chuan ka en ma in chu tiang eng mai soi lo ti na pe du bik mi alawa in nei tu pa vek chuan en ro chulai chau so lu na le chhuana om poisa min pek lo chuan I chuak mi alawang ati mi maya yeshua ni chu a han in da prukruka thil the hil ka nei tlat mai lo boy lo la ti khan lo om la ka vala le luk nge o ti ina kal sana alang theilo chin na tang chuan atlan cheta da ya ma se van doi thak takin gate chu alawin kal tlat mai a bek chu han vom kai na la gate a chona lon ta a chip chu ol sam takin a thleng thei ta maya chu ta tang chuan pon lama han lon liam mai chu a har sat ta tlat mai a ke chuan ra ka chu azura phalo lo silawa in nei tu pa lo kal man a hlau bok ne na boy hle maya chu ti lai chuan kong sira tlangwal thu chu hello una pa min lo pui luk ti a ti ina zu awa chu tlangwal chu ron tho ve maya a bek chu chhar sak tur muti in gate chung lama bok chuan a bek chu vom kai le tanal mai akal nul nul ngala yeshua ni chuan ka bek kha ka ti lo kal le lok te ti ina aw le ta tok toka ka chuk theilawa le lon mi lo do sak thei ngim le atita a chu tlangwal chuan chu tiang tur chu wa om lo ve ti dan tur ka shilang chenga ka soi ang zelin ti don nya atita a I taksa kha bok nyam deula I ke dinglam ronda thala I kiwin in nemla ti in chukdan tur chu a shilta a ara na lai tur chu avara tira aron chuk ve theita bek beka tikhan chuang thlatoro le asang to lo atita a ma se yeshua ni chuan alangam chuang lo tlangwal chuan kalo puyang che o ti in gate chu a han soi ta tak taka yeshua ni chu atla thatop mai tlangwal chuan in thiam lo takin I tha emati ngala yeshua ni la chu atap ruwa zui engmi nge moi ni le thi ileng ti ngei ti ang ati por hlura tlangwal chuan a chhuwa dani thiam to thawa I bek so ila le mai don nia o a han ti le mai chu yeshua ni chu rum to ngei mai tlangwal la chuan rang zetin tlan san ngal wang wanga yeshua ni chuan ka korte chet vek ti in han in en kwal vela a hnung lama chuan in nei tu pa lo ding reng to yeshua ni awa hoi chuan nui sang chungin a be ka lo kenga ali pe nge wechat pe I man don aron lati ham hama ina en man chu anin peta nge a tlangwal dang ron lang le in lo lut ro han en kwal vel te ti in tu emo kowa aron lu chuan yeshua ni bokalo ni in lo tur bokalo en le a chu in chu a en masak ai chuan adu om fe zoka chu tlangwal chuan he in hi kan chung ko in ani thina mishangin an la lo ngai lawa I lo ani chuan a masa ber turin ni ti in balcony lampo an han thlir duna a chen om che balcony nen chuan ol sam taka lon liam mai thei ko pa hnai ani ve thunga tlangwal chuan enga lu that zia te soina fakluama tuna nei tu pa hian arwalin apahni hian a leya ati zawa ma se yeshua ni chuan ngai tu chiang mi alo ruaman engzat nge ni ti na zot tanghal mi a wan sangria dan chher thu shilin yeshua ni chuan phakara chhuata wan sangria chu a in hian a phu lo ka ti a ina tet mai ba ka bedroom shana omlova TV omlova balcony atangin chen omte anron lon liam sung sung thei boka mecha ka niama ni chawa cheng tur kan ni le nga la him hlei nem atita a tlangwal chuan ni chuan engzati ngel wa idu ati le hlau thung yeshua ni chuan wan sang le in ati mak tlangwal pakhata ron lang le a he tlangwal hi liuzena na ni yeshua ni gate tanga lon liam tura puitu khani a phone ron ria awa chan chuan a chan pa lo ni a bro nula boy thla do mai ka tonga I in khawan sang le lwa min til tleta e rong bol mi alo tur le fai taka en kol tura in tiam om chun ni sia aron ti a zenan chuan ani chuan enga ta nge min ron kol
buaina lian thama omani chawin kalau chin fel pu yang che idu ang khan tiro ati maka tlangwal chuan ava khir thin mt in yeshwani hena chuan rong bol phalani lawa hria chian lo mi shwai lu phalani lo bok fai takin in hi en kol turani I in tiam thei tiro avati a yeshwani chuan tv talmin da sak ula ala ti zui chu tlangwal chu atilu hai ta ka zet kan ti don nia ti in anin be fel ve tangota in lwa tura nei ta boka hlim takin na thok turina kala avalu chuan hello chief li ti in an chief chu a han be sar sara angai te bukin chan na dong lo bidang te po chu in va ma ve a ti in a han en kwal vela tu ma a be tong zo chuang lo chief li voina na ka ne yem lem siam ngai po ni se eng po ka ti theiania avati a chief li chuan va in da fel phot ro nakina kan la soidon nia ti chawina changa a tho puite chuan a bech turan lo pe a chenga chuan I bechami tur kha I thala kamamu a ti in thala turin in chung lama anin zui chawa company hian studio ti in lo nei vekalo ti in a ti bar renga a han thu chu chenga chuan I in ring em ti le me a rwal ngal maya yeshwani chuan kala in ring hle nem cheng voi khamin me sak le ro atinang danga chenga chuan kan or ngai chuang lo neyanga ya kan nei ve chawalom atina chu yeshwani chuan Shanghai ka nama sabirania uluk taka thalak ka dulom ati luitlata Singapore chuan ole vathule ro ati veta a moi tekin an met ve thei ta shama an zawai in meeting room a an ron langa Mr. Shuron Lutin kan meeting chan tur in sha em thulung ngai thlak tak pani ngai to hau kan ngai aron ti lut bora pakhat na chu ati che chu chengala chuan entika nge kan company hi to pang alo ti zawa Mr. Shu chuan ni e adikalom pani na chu okay group 10 until siam bin shell milk tea chu an brand fak na siam turin kan company min pom ve hlau mai ti a yechwani chuan okay group mo ti na lo phur piana Mr. Shu chuan thulom om tak chu ni ma se kar ni che boy puina huna oma a har sa ina khir hle bukang kan company a hian Chief Lee hian a tui chil bera Chief Lee design chu ikuta omro se o ti in shagule Singapore anti tura shil ve a yechwani chu waipui ve tura han shil dona a soi theita mai lo lina customer te lo dong songang che ti in a shil ta da ya yechwani chu en thashungina zakru hle nge a Chief Lee chuan Mr. Janga sanga chum project ve thungkha ingtin nge ni don ti ina han rona Mr. Shu chuan kan intern kuta hian da mai ta che ati ve ta thunga meeting an zo chuan shagu chuan hei hi I project boy pui tur sanga chum advertisement a imamo zong omna nia tibo me su o ti in pen drive aron pe a tibo su o film khur ro o aron latimol mola chenga ron kalin na I thok ngali lo na te naw te chu hadam takin thok ta che aron tia yeshwani chuan anama saberani thu te soin okay group project hi tu boy pui nge ngatinge an hlim lo em hloma ti na zota chenga chuan bin shell milk tea bom chu entirin hei hi okay group design department house ya mani hi an design department how to pa jangbo ben so ramdanga designing of azira aron let nu hian an company so tu manan tluk thei to ngai lo an company ya son a ming pon sori ngam lo mi pakhatala om chewa chu director li ni a ming pa nga ya aw ngam chu mitlem te chawan ni ti in a chanchin an soilai mek director li an ti ngei chu auke group lama chuan aron lang vele thunga staff te zong in an mu vele za takin chi bai an buk ngal sapa kung an lo kian duak zel bok ani ero chuan tu ma achang let lem hleilowa director li an ti chu yeshwani pui tu tlangwal buk kha alo ni le reng mai brother nan ilo thleng mo ti ina thian pa a secretary ni bokin alo aw fata a secretary hi yeshwani in lwa tur en pui tu kha ani nge jangbo wen so ente zinga tangin so ti reng so na oma na po thok lo reng
inte so ti in design department chief designer Zhang Bowen chu meeting room a lo ang phiara kan design department tan tlak chet na ni ringot don enga tinge kan artist thlan kha in roi mai lo Mr. Zhao Jeru Singh te chu an agency te thu noya lo ma om dai contract ni se thu thluk na siam fel eng ma alom si lo he thila hian tunge kan dem tur om alo ti hlok hloka director Lee ron luta Mr. Zhao hei hi Jeru Singh an kan contract a pom na ni e ti inaron pitanola Zhang Bowen chu ameng phok na sa director Lee chuan artist dangte aya Jeru Singh an thlan na per na chan te soin Zhang Bowen po lung oi lo zetina chuaka Mr. Zhao la chuan kalmuang deuh ro ti na va aw zui Yeshwani aron langa a tho puite zong an ho vek to a Mr. Janga project a sanga chum le a dor fakna tur design chu a pe fel sak to a chief Lee ne na thonin ho tum lai chuan group message adonga a han ngai thla chu Mr. Jang chuan Lee ka project in boy pui hi ka lungdum lo hle mai engtin nge ka sanga chum po la e lo intern mai in khoi tir theya he intern hi tunge ni a siam thale ro u alo ti a in lamati thatle tan a na chu a hon tangota zena na ron langa chomele tumin sanga pakhat chu azwar tu hne na a han hawa akal son le loklan chuan Yeshwani chuan a project khoi me ka apui thei ringin chu sanga che chu le alo tum ve me puka zenan chuan kapu he hi chu ka hau ma sa to lo maron ti ngal thoya an han in en chu anin she chuak ngal nangi lo an ti rual che a zenan chuan ge tai thutlo chuan ka hai chep che lom le a han ti el khera Yeshwani chuan nang khatong lo cheila chuan ka kor kha thler me alawang ati ve boka zenan chuan om lawila chu tu na po hian kha ge ta khan ila thu anga ti leta Yeshwani chuan nge izatin he sanga hian a sha che mi a idin mel sha ta mi engtin nge iron inti nei tu veu ngama anti let le saka zenan chuan kapu sanga kha ka du lo mai he nu hi le tir jok ro athlak ta na mo ti ina kal san ngal da ya Yeshwani chu li fa lu ma chuan chief Lee in ron khola a na chu zan ina adang siam le turina ron shila anin biak zo chuan anu in ron khol le in a han bele phota anu chuan ana tho chung changte a tho puite chanchin te ron zot ve in a hnung lama chuan zenan poron thleng ve che boka anu hne na chuan a tho puite chu a chunga an that viau thu te soin tuna hian French restaurant a zan ria kan kil ho meka lekina ka lo bele thoyang che ti in khola ti to pa athil hon ho chu khai tu ma han kun chuan zenana ke chu a hmuta thut a phuna sel tuk chu a chuak thuta zenan po ati phuzok nge Yeshwani chuan engei ti don minron zuya mi ati ngala zenan chuan chu tiang turin ka man viau em ni a kanin tong fu mai ni hi hei ka chen na ina ni hi ati por hle a Yeshwani parcel thlau chu chu chhar sakin in French dinner tu la ro kha ti ina peleta li fa chona lu sana iron lu don lo mi awati le shama Yeshwani chuan lo windu khum vela ka khardo na nia ti ta ka chuan Yeshwani chuan abung ruwa te chu hnuk lutin mi phone call te lo ngai thak ruk ti ina phun no a zenan chuan a chhuana tur floor chu metin eng floor range kalve don ti ina zota Yeshwani chuan a chang tha thei to lo zoi sapin fourth floor a ati sapa an kalna tur floor po ain ang che chu makti na hlir ina khata li fatanga an chuak po chu an in mel rupa ringa akal na tura zel chuan zenan chu akal si a Yeshwani chuan zoi muang ina zuya a kong khar zon chi a kong khar bula chuan tingin zenan chuan chhuata parcel lo let ring chu a chhar ngal boka Yeshwani chuan engtin nge apartment in zone chin kan lo om thei le atiri ru a kong khar chu zoi muang in apan ve chat chata zenan la chuan nangma in mi chen alo ti le khera Yeshwani chuan a hlau tul mai ni lo we ka bel panin kan chenga in swa zirtir tu nya minute nga nu vela lo ho ang ati ve hlawa zenan chuan midang chen pui nei hi rem vak lawa
Athan chu anei tu anti boy palang ati ringuta alu san ngala. Yeshua ni chuan eirong bol pa in na ala mi khun khan tak tak ka murenga. Sanga chuma chuan engthil ro pui tak nge om chuanga. Intern te reng mai. Intern po inza omna kan nei velo vem ni ti ina phun sup supa. Asanga lei chu siam tumin marcha te a han thla ka. Ashte chuak ta tut. Ani theilau. In nei tu pa kan eirong bol lo turin min ti ka. Ngai dam ka dil phot mayang ti in a bol tlang ta thawa. Zina na ron langa a khu khur chan to a. A secretary call ngalin mutianu ka in lua tu so eirong bol lo turin a intia manilom ni. Marcha rim hi ka tor theilo berani ti sia em avati ngala. Tianu chuan tun loka khan message min ron thona ngai dam min ron dila. Kalau shil thale thaw nge ti in a ron changa. Zinan chuan a parcel don chu a han zai hong ngala. A han phorta chu le a rin lo lutukin meiche bra a ron khai chuak nut. A bom chu han en chiang le ngalin apartment number 401 a in le lam chia Yeshua ni apartment ngei khani. Yeshua ni ron langa zanje e pa ina chian nu ne na in be pa a an hlimin an ti bora chuti lai chuan zenan chuan parcel chu pek tumin a kongka a han kik don sita za om lo riawa in shat na anei le si a in ngai to na samaya alo hong man to nen a shan pa ava pek ai chuan chuak rual chi ila petak nga lila nilo engtin nge niang o ti na buai khop maya ngai to na thata ka nei ni ang a ina chuan lut le in a thom no thla ki na lo chuak le a parcel box chu Yeshua ni kong khar po na chuan avada a lu sana tum zet na chu a bo hlau le si a kong khar fonga chuan da kan sha ma tum ngya la a thlau ta nok noka Yeshua ni chuan a thoma sheta a shan nu ne na chuan thom ka sha lokin o min lo ngak lok roti in call po off lo chuan ava thawa ava bi thata a thil mu chu hlawin a phunga zoka a han bi non le a in le lam kong khar in hong chu a muta a zinan la chuan kong khar ki rwala tan lut ngal turin a in siam rem kwal vel na sakhop maya a om dan zong chu Yeshua ni chuan a rukin in chunga tang chuan a lo en thlarenga kong khar ki don che chu Yeshua ni chuan a hong ta thuta zenan la chuan soive mai om Yeshua ni hnunga parcel chu a zuban le zuaya Yeshua ni la chu lo ip choi man ithil cha lo thleng ti in zenan chuan han penguta Yeshua ni chuan engma ka cha hli niam alo ti hlawa zenan chuan in ro hei apartment number 401 Yeshua nang mai in loem ni a han ti le a Yeshua ni chuan a han en chianga a dik lo top mai engwangin nge ka parcel di lo hona ati ngal maka zenan chuan nula en chiang lovin ka lo hong mana ma se chunga hian enge om ka shemya lo nia o ati ta daya khale la ro le ti in pek lui tral chu han tuma ma se Yeshua ni ngai thalo chuan la ka du bi khau si lo anin non na lama a chunga mi chu ata thlapal ta bra le ke korte chu chuata alet ta top mai Yeshua ni chu thin rim ta a engthil ngei ti hi diglo na ina yem ni ka phone call lo ngai tharu in he thil hi min thon buka miten mi om her takini hi ka za om na ti bor bang zong in dani bo chha ni ti sia em ati ta phiar ngala zenan chu athin rim let ve ta thung ani chuan police station a khalila ni mai lom ka ngam khop mai ti in akal ngonga Yeshua ni chuan min lo ngak ro ka phei ko ka thak potang aron tv hlara zenan chuan lung oilo zetin nga ka aron chwa le chuan I evidence te kha keng ta che awati le thaka Yeshua ni chuan a han ngai to chianga a apartment number le ming thengin adik box si a ming em chu zenan chuan a share ta ring ta lo niang zan ina tan chuan mu ta hun to chol ha dam na hun ka pe photang che ati le tari a zenan chuan chol ha dam ani ti in avalet le a Yeshua ni chuan hei hi shero ka mu pha ka om to suang che a han ti zui ngala zenan po chuan ngei zetin
thulom takani chu ti in thin rim se in lu sen maka Yeshua ni chianu chuan khol chu alo la off big me alo a han bezom le a ka kong khar zon chi a son miten omlu tuk mai lo cheng ve a underwear pangpar hlir khat min pek te lo tu ma ate ngal mol mola a chianu chuan underwear kha keima lo thon che ni kha I in lwa lom puinan ka ti lom alo ti le ta si Yeshua ni chuan chung ti chu soi dek to ta che ti na va char sok soka man mo takina tlan lut le ngal wata anin mel huat ani ringot to le lamami so buaina ni so anti ve ve a Yeshua ni chuan a project sanga chum fak na turbuk chu handwang chale a chuti lai chuan pon lama thoma chita tlat mai tunge nia ti in chideu du chung chuan ava bi thla a aron pheta swai mai a phuna salutuk a han bi non le a bi na lai chu an ron huping ta mia mai a hlau tak zeta a man ro mu rem chan masak ber ni hliap chula in a han hong ve ro ka ni kha ma se tuma an lo om to zong lo a han hoi kwala eng om chun po chu a thim ngal mia lau chung chung chuan a pan phei chem chema chuti lai tak chuan a kong khar chu aron in khar chhuai maya rang takin atlan le ta hona han tuma hong thei ta reng reng lo mai chabi ak chuak to si lo ama ina nge po lu thei lovin po na atang ta mya maya